tuna chuan Chawngzawng kan thlir ve thunganga ei Chawngzawng hi in sakna tur an thiahna bun lo nei teuh mai a ti chuanin an mana heta in an anda ani a tir chuan an tam ama se an la tet em awangin an thi thena tuna hi sawm an awm ani an hmuhnawm khawp mai a ti hian an in hin hre em tawh a tiang kutah te an fuk tirila thawt chuan tum chuang lo thawh bawin tum chuang lo tawi te te chu thlawk ve ma se ti hian an ina an thlawk lut ve le mai zel ani an in hin hre em a pakhat chu tikan an thlawk chuaka thlawk bo chuang lo in satilai vela sawnin awm mai thina an rila tram ve deuh hleka chaw kan la pe lo wa an ril tram hi thlawk chuak ve thina chaw te zon an tum ve tawh an lian ve tawh hei apui chawm lai a bumi te chu nei se chu thlawk chuak rual an ni ve tawh ni nei tu pa in chaw pe dawna so ei hlai mai han chuk ve thiam to mo nun an ti hlim ania an nun hin ti hlim ve a chon chuk thiam to a zi om khawp mai cho pek pawh mo thlawk ve na sa maro chon thlawk bo lem lawa a bawma thlawk lut le a tikhanin an naute dang hi chaw kan pele dawn ani so ei lai te hmuhnawm ani a lo thlir zel ro u hmuhnawm lutuk thim deuh hleka flashlight kan on anga tihan lang chiang deuh hlekang hmuhnawm ania tihianin tlema la no deuh hi chu baran ngaia mara chu tlema lo upa ve deuh tawh nge ni lo changkang deuh toi chuan an lo chuk ve mai a chape kan har sa lo an chuk mal mai ni an hmuhnawm ania an rit vak lawa tihian anin bawhna lem lo a in rak pop pop a mase an taksa te in nek lum ve te pawh ni ma na le chuk ve hlai mai Chawngzawng hi a bumi kan lak ani lawa kan sui ta kan kharin in sakna mi in sakna mi ka ti zia in thiata chumia chuan anin thia chuan bun lo nei a so chun han thlapu phuk mai nei chu hetia chawm lo chuan an thi dawn thowa a bua da le theini to si lo in an thiat to si ti hianin kan khonga ya an fa en ti nun tumen ti nun sam tumen ti hianin boma kan da chote kan pe ne an puitling thei tura ngai la maro chun zawain an dam vek talowa na te te hleka wangin ti hianin thei angin chote pe in ti hianin an puitling thei na an thei to pin kan enkawl ve ni milo dem lutuk su o a chaw hi bu ringot ani lawa mi kan ei thin bu chaw chum le vaki ho an pek sawa ho an pek thin atiang a chaw bik ang chi hi chaw polani a an ngei bik em mai a chaw ringot an pek tong hi chu an puite pon an chawmin hun sang ami an no te ta na chaw tha tur chi sang te an la khawm atian an taksa ta na tha turin an pe ni mihring chuanin khatiang kha kan hre thiam ve chi lawa chuan chaw ringot petai la dam chuak tho pawh ni sela an hri sel na tan te pawh thalo theia chuan enkawl dan hi kan thiam chi lo a puite angin mo maro chu
tuna an ei hi chu sawa ei tur sim sim a siam te nia e bu ne na polania an nge em mai han that pui tung mai ne an lom omania ke tren khi chu soita kan khanin chuk thiam lo ten lo mo a tren changkang ne de te khi chuan en tikon juk dailan rel tram chuan anon chuk mai am a se tren ku chula ang tlat ten oma ang tlat te ku chu bar ve te pon nga ya ma se nakina anon liananga cho kanan danga an chukanga anoi chu ve nga ma mo nom don te mai ne o pathian zara an lian zel ani chuanin video te poron da zel kan tumanga Chawngzawng rual in chunga an om sup anga chaw kanan pe nga mo mo nom don ai a mo nom in ti zong te ni ve o ka shelawa mo nom in lo ti ani chuan comment lama te khani non soi ve nga tin tin nge kan enkawl chu tiang kha tiang chuan ti ula thajok lo mo tiang chi te kha tiang ti kha sei dun nei chuan comment lama kha non soi ula kan lom leang Chawngzawng hi in chunga om thin an nia chuwang chuanin Chawngzawng te hi chu sawa khoi ngam ol takan ni karinga chan chu aram hnuaia han thlawk vaka ka tianga thlawk bo chi kha ni chuang lo han thlawk ma se in chunga om chi thawan ne chuwang chuan a harsat karing lo ole mi lo thlir saka vain kan lo me